Sibay ule mani khan WhatsApp account deactivate dan request kadonga amai ro chu WhatsApp a hian account deactivate na anda lova amai ro chu account delete dan ero chu aom thunga WhatsApp account delete dan video hi YouTube a hian kan zonga hetiang tutorial video mizo tonga siam hi ka zong mai lova chuwang chuanin WhatsApp account delete dan tutorial video hi mizo tonga siam ve hrim hi mizo tonga muturom ve hrim hi thain ka ria chuwang chuanin mitam takena kan riat nu mani se WhatsApp account delete dan kan soidon ni WhatsApp account kan hanlu tanga ilai achung kila .3 a hian kanan metanga settings a lutanga chuan account a hian lut lenga heta hi delete account tikalo oma ta hian kan lutanga ta hian phone number chutlunga hi country code hi India hi ron suggest ngal maya India rama kan nivek inarin oma he video en tu te hi kan ni lo chuanin ramdanga kan lo omani chuan ta hian kan zup metanga kan omna ram country code kha kan thlang mayanga chuan ta hian kan phone number kan WhatsApp account nei na phone number kha kan suanga chuan kan chhut zoa delete account hi kan metanga chuanin WhatsApp account kan delete na chan kha kan thlanganga ita hian kan metanga kan du kha kan thlanganga aeng po kha thlan thei vekani chuan ita hian du chuanin an mani WhatsApp lama an mason na turne kan hriat dekha an du chuan English in kan ziak thei bokani kha kan ti zo to chuanin ilaya delete account ti hi kan metanga ti hian alo langanga delete account ti hi kan zup met lenga ti khan delete account ti kan zup me zo khan kan WhatsApp account kha alo in delete ta he heta hi your WhatsApp account has been deleted ti lo in ziak ta kan WhatsApp account kha kan lo delete ta ni ti khan kan du chuanin ta hian atharin WhatsApp kha du chuan kan hongnon le thei towa agree and continue ti a hian kan englo wanga tira WhatsApp kan hon thara khan du chuan kan hongnon le thei towa ni ole kha WhatsApp account delete dan chu ani a clear to 10 he video hi in lo tangkai pu en lo lok pu nge ka be se ya in java in du sakna kalan chewni